Voina chuan multiplication in number series kan zir chhun zom lenga a hma khan addition le subtraction kan lo zir to a equation base in kan voina chuanin a hma a in hriat chian le zuarna khan kan siam to a voina kan en tur question number 1 hi lo en nga lila equation a chuan complete the following number series with the alternative provided in its question natita answer ron pesa ta a hetan 2 8 16 1 2 8 dota hian eng number nge omang ti zon chwa turani mo chuanin 2 8 16 1 2 8 hi khanan en wang ta a chuanin 2 munin kan han puntir chin don ta ni 2 8 are 16 alo chuaka chuan 8 into 16 ka kan puntir kan 1 to 8 ron chuaka hei chu multiplication ani ti kan lo hre thei ta ani chuan 8 le 16 kha 16 alo nia 8 le 2 le 8 kan puntir kha 16 alo nia nga ti ro 2 le 8 kan puntir kha 16 ania nga 8 le 16 kan puntir chu 1 to 8 alo om ta a equation ami kha lo kim thlap ta ni chu wang chuan hei hi multiplication in kan ti number series ani a multiplication kan ti in a missing number helai zan tur hi chuak thei ni ti kha kan lo hreta a chuan 16 8 le 16 kan puntir khan 1 to 8 alo chuak anga chuti ni chuan hemi puntir pahnih puntir hian hei hi lo chuaka chuan hemi 8 le 16 a indotin mo kan puntir khan hei hi lo chuaka chuti ni chuan 16 le 1 to 8 kan puntir anga helai missing number hi lo chuak che adon ta ni chu 16 le 1 to 8 kan puntir anga sang ni zali le pariat alo chuak anga chuan equation kan en lenga d hi answer alo ni ta ni chu question pani na kan insert chian le zonlang kan tilenge 120 99 80 63 48 dota enge omanga ron ti vele ta a in han en wanga mo za som ni hi a ol sam zo in kan chok leang za som ni hi 12 in kan ti photang 12 in a hmun soma oma za som ni mo chuan 99 hi kan en le ta a 11 huna mo 11 huna 9 kha 99 ania hei 80 hi kan en ve lenga 10 huna alo om ta a puntir na kan ti ka multiplication kan zira somria ta lo nia 63 hi kan en le chuan 9 into 7 63 chuan 48 hi kan en le 8 into 6 kha 48 alo ni ta ni kan en thazel ta hi kan ena 12 pakhat te in a down ta te ro ni em a dot le missing number tur ta chu 8 zo chia chuan engma kar kalak om lawin mo in dot te tina chuk thlai chu wang chuan hem bi dot le tur cha chu 7 alo niang kan tianga chuan a dot le tur chei kan en liang 10 9 8 7 a decrease thazel te ro niam 6 zo 7 6 a dot le om tur chu 5 alo ni ta 35 hi answer tur chu lo ni le ta ni chu 48 zo a missing number chu 35 kan hre thiam em o chuan hetianga chu ala hre thiam lo tan hriat fe le na kan ti le lokang 120 99 80 63 48 kan lo ti ta he puntir na kha I puntir na ni ti shelo ta na ol sam le dan tu chu hemi le hemi inkar hi kan en chuan minus 21 nyanga 99 le 80 inkar kan en le chuan minus 19 nyanga 80 changa 63 inkar kan en le chuan minus 17 hemi le hemi inkar kan en chuan minus 15 anyanga a in thlauna hi kan enang 21 atanga 19 kan pai
19 inkar kha minus 2 tro nem hemi te pani inkar hi minus 2 ania hemi te pani inkar hi minus 2 lania hemi te pani inkar hi minus 2 ani le ta chuan chuti ni chuan helai chhuak tur chu minus 2 ve tho tur chhuak tur chu minus 15 atanga 2 kan pai chuan ta hian minus 13 anianga chuan 13 le minus 13 alo chhuak don ta ni chu pahnih zel e in thlau pahnih zelin a in thlau ti kan lo hria tawang khan helaiah chuan minus 13 alo om don ti kan lo hreta a chuanin 48 heta 48 omsa atang mo alas ami hi 48 le heta lo chhuak minus 13 hi kan payanga 35 he lo chhuak anga he answer ani ti chuan kan hre thei kan hemi puntir na ni ti multiplication kan zir ta ma se hetianga chok chhuak thiam lo tan hetiang hian hetiang po hian a chwa chwa thei thawa ti kha karon soi le du ani chu chuanin he channel lo clear tu ten lok pui nge ka be se ya in exam na tura po lotlin na in mu nge turin he du sang na sang ber ka hlan cheu ka lo me